basic proportionality theorem, Thales theorem ti boka. You can see it on Thales theorem actually. If a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points, the other two sides are divided in the same ratio. Intersect ti chu tan tlang emo, su tlang emo, su emo sainani. Line in a line tang ava sut emo, ava tan tlang emo ka intersect ani. Distinct ti hi chiang emo, fe emo, danglam sainani ya. Chimini chuan kan theorem ina soyom ji chu triangle a hian side pakhat parallelin line draw ta ila. Chumi kan line draw chuan side dang pahnih te kha point chiang takin vasuta sela. Chuan side pahnih te kha ratio inangin a divide ang tinani. Hi example atangin riat fe kan tum dawn ani. Ti hian triangle ABC kan lo nei ta. Hemi triangle ABC hen side pathum oma AB ti te BC ti te AC te heng ho hi a side ten lo ni ta sir ho hi. Chuan a khoi mo ber ne na in parallel hian line draw ta ila chu kan line draw chuan side dang pahnih te kha point inang lo a vasuta sela ti nia chu heta kan hmuang hian triangle a khan BC ne na in parallelin ta hen line kan draw ta ti chun heta kan line draw hi kan hmuangin AB le AC a vasu ve ni ava intersect inani ti chun ava sut na lai point hi helai hi D ta sela le lampang hi E ni bok ta sela ti chuan atira AB top ni thin kha AD le DB lo ni ta chuan le lama AC top ni thin kha AE le EC lo ni ta boka ti chuan theorem ina soidan chuan triangle a hian side pakhat ne na in parallel line kan draw in chu kan line draw chuan side dang pahnih te kha tian vo intersect ta sela he side pahnih te ratio hi enang ang ti na ni omjia chu ratio to divide ti na khani maya AD le DB divide ta ila chu chuan AE le EC divide atluk fe dawn ti na ni ti tiang bokin ale jang pon chui ta ila BD le DA divide ta ula CE le EA divide ang khan ain tluk thawang kha Thales theorem ina asoi chu ani heta kan hmuang hian Thales theorem hmang chuan AD by DB hian AE by EC tluk dawna side helam panga kan lak ang piang khan le lam panga mi kha tluk fe zel dawn ani achung jok divided by hnuai jok tinani maya chu chuna tluk tur chu side le lam panga achung jok le hnuai jok divide kha tluk dawn tinani hei lewan le taila number 2 a hian AD by AB kan hmua ale matang kan en chuan AD chu hemi side a chung lam pang kha ni a AB ve thung chu apum pui kha ni chumina en asoya chu achung jok kha apum pui kan divide chuan tina ni a chumina tuk tur chu le lam panga achung jok le apum pui divide kha ani mai dona AD by AB na tuk tur chu AE by AC ni le mang kana vain kan jek seng lawanga tam dawn tuka helam pang side a kan lak anga piang kha le lam panga lak ve zel thei tina ni omje bera chuan ndinan DB by AD ti taira achung lama hei kan zia he hnuai kan zia chuan side le lama hin hei achunga kan zia kanga hei zoki AE zoki denominator kan hmanga vele mai dawn ni kha Thales theorem ina same ratio ati omzia chu ani ti chuan theorem man dan tlem kan lo enanga alema kan hmuang hian AD hi 6 cm ni ta sela DB hi 5 cm ni bok ta sela chuan E le C ni kar hi 7 cm ni bok sela AE hi nge tluk ang ti a question a min lo zot theya find AE ti khala om thei ta kan thre rang tur chu hemi theorem a helaya kan ji ang diak dikin ji kherangai lawa kan zon tur piang kha jik ma saila kan dule kan zon tur kha kan zon tur omnalama kan thriat sa khan divide tila kami kan rem ang khan
rem le mai tur ani tinan tuna kan example hi lo zong don ta ila let a e equal to x kan tiang x lo tluk ta sila a e hian chuan ta hian x om don tina ni chuan kan zan tu kha a e ni wangin by Thales theorem mangin kan zan tur kha a e nia kan zan tur a e om dalama kan hriat chu e c ni boka ti chuan lem nen an mil zela ya geometry a chuan helaya lema hian a e by e c kan lak hian a chung zawk kha a hnuiramin kan divide ti na ne le lampang pawh kha tiang chi han kan la veng le lama chung zawk chu a d nia a hnuai zawk chu d b alo ni le ta ti chuan an value kha kan substitute tawh dawn ani a e I a hian x kan dah theia e c chu 7 ani a d a 6 amanga chuan db a 5 alo ni tawh ti chuan cross multiplication mangin x equal to 6 into 7 hei kan multiply ti na ne hei han multiply ki thau kherengai tawh lawa chan chu hnurama da le thau ngai wangin ta hian 5 om le mayang ti chuan x ina tluk tur chu hei cancel tur kan nei lo wangin 42 divided by 5 alo ni tawh 6 7s are 42 nia chuan hei kan divide anga therefore a e equal to 8.4 centimeter han kan chok thin dawn ani next question in a triangle ABC D and E are points on the sides AB and AC respectively such that DE is parallels symbol ania DE is parallel to BC minus 3 find the value of x parallel x values on tur ania geometry bi ka hin kan thil reng tu chu question a figure om chuan figure kha kan en mil nge nga ya om lo point kan draw chop thin dawn ani ti hian lema kan hmuang hian triangle ABC kan neya chuta chuan D le E te hi side AB le AC an ve ve a ti chuan DE le hemi BC an parallel boka ti chuan Thales theorem min an khan en mil chi ta ti chuan kan x value an zan don pawh khan Thales theorem kha kan apply dawn ani ti hian question ami ho kha kan la chhong le ta AD te AE le BD le C te value kha ti chuan by Thales theorem kan tinga by Thales theorem we get Thales theorem mang khan heram pang side ratio le heram pang side ratio anang don ta a chu wangin AD by DB hian AE by EC tluk don ta ni ti chuan heng ho tluk pui kan da lu tanga 4x minus 3 by BD le DB khan ang renga chu chuan 3x minus 1 equal to AE chu 8x minus 7 divided by EC chu CE khan ni ma 5x minus 3 ti chuan heti kan da to hnuah chuan kan cross multiply anga x value kha kan chok chok mai dawn ani ti hian kan cross multiply hnuah 4 in hei kan chu multiply phot anga 4x le 5x chu 20x square 4x le 3 chu 12x chu hnuah hei zo to a minus 3 kan multiply leng hei minus 3 into 5x chu minus 15 minus 3 into minus 3 chu plus 9 a chuka chun le lampang hei kan multiply ve dona 18 hei kan multiply ma sa 18 to 3 chu 24 18 to 1 chu 8 chuan 7 in 7 into 3x chu 21x nenga ta hian chuan 7 into 1 chu 7 a chuk tawng chun hei chu simplify pa ai khan chaw to mai tur ani heti hian 20 times 24 on page minus 4x a chuka 4x square hei kan chuka plus 2x 9 minus 7 chu 2 ti chuan hei kan en chuan 2 ne divide thei veka ma sabera minus kan ti bo du bo wangin hei minus 2 a divide veka ngai ta ila minus 2 hei ka divide chuan 2 chuka hei minus 2 ka divide chuan minus 1 chiam to dona ase x ang wang kan jik ang kherlawa
hei minus 1 x ti na tluk ani chun hei hi minus 2 divide chun minus 1 chhuk dawn ani chun ta hian quadratic equation kan lo nei ta quadratic equation hi kan factorize ta ta chun all sam deuhin x value lo chhuk dawn ani di hian kan factorize nowa tawpa hian x equal to 1 or x equal to minus 1 by 2 lo chhuka hemi ran kal dan chu kan factorize tawpera hian x minus 1 le 2x plus 1 kan nei a tichuan tarang hian nai minus 1 hi 1 in kan la a hilam ave thung chuan plus 1 kha minus 1 na kalanga x coefficient 2 hi a hnuai kal ve thung ta ni hei hi kan x value tir te chu ani